Ni 16 thlanga 20 25 a ni a hei Champhai khawpui chhuak an awm mek a tuna kan tlanna lai tak hi chhura hmun a ni a hei tianga an kal chhan chu monsoon challenge aw hei monsoon challenge tih a lo inziak a tah hian kan peng thlang a hei kan kalna tur hmun hi a Bethel field an lei thar a ni a hei hi monsoon challenge an nei dawn a naktuk ah hian Mizoram huapin a pui tham tak maiin kan nei dawn a ni chumi ah chuan naktuk lamah te pawhin kan program te live te kan han tum a ni a vawiin hi chu tlem a inbuatsaihna leh eng nge naktuk kan hun hman dan tur te eh kan in ruahman dan hrim hrim te pawh han thlirna han thlir ho na te kan nei dawn a kan fang thla dawn a ni hei a hmun kan thleng tep tawh a tlemin a hmun hi aw deuh a amaherawh chu ih kan thlenna tur field bethel field tak hi chu a nuam ang reng khawp mai a a kawng te han awi deuh mahse helai kan phei leng a kan thleng mai dawn a ni khu kan thlang lawk khu a ni tawh a ni chuan kan chhak tlang hi veng lai kha a ni tawh a chuan helai hi chhura hmun bethel kha a ni a hei a hmun kan thleng tep tawh a engti takin engtiang takin nge monsoon challenge hi an lo neih tawh tih te kha ih kan han sawi ang a ih lawngtlai ah te an nei tawh a tuirial cham Aizawl ah an nei tawh bawk a a hlawhtling khawp mai a nuaih khat nuaih chuang eh lawmman ah hian a inseng ral dawn a ni chutiang khawp chuan ih a lawmman te pawh i tur u a ih ni khat thil thu ni khat pawh a ni lo darkar khat ang a nih chu ah hei hrang hrang khan a in tih siak dawn avang khan chutiang chu a ni a hei an hlut khawp mai a Lawngtlai lam atang te district hrang hrang atangin a rawn kal tawh a hei a hmun hi a nuam ang reng khawp mai a aw helai hi naktuka monsoon challenge an neihna tur hmun chu a ni a hei Mizoram ah district hrang hrang atangin a tui mi te an rawn kal khawm tawh naktuk hi tan hun tur a ni tawh a hei an bike vel te pawh hei pui khawp mai a hei hi hei hian modi a a then hi umm a ke te pawh hi turu khawp mai a sang khawp mai keini tan chuan ah ding di hlip a ngai nasa dawn khawp mai hei a ke pawh tha khawp mai hei bike a tam khawp mai a intlan chiahna tur an hman tur a ni a naktuk monsoon challenge an hman tur thenkhat te ania an la kim chiah lo a hei. Helai hei chu zira pc khalh ang kha a niin ka hria bike kha a niin ka hria leh nghal a hei zira te pawh an rawn thleng tawh a resa te pawh an rawn thleng tawh a rawn kim tawh khawp mai a hei buatsaih nasa tawh khawp mai he lamah hian an lo dah bawk a then hei an thuam an thuam famkim nen an lo bei nasa khawp mai tawh a hei. Naktuk a ni a hun tawh hi umm hei lai hian hmanrua vel an lo lo tawh hei hi an tlanna tur bike chu a ni a ke te hi hei pui khawp mai a rang tha khawp mai enge in tel ve dawn em dawn maw khawi atang nge eng champhai ke chu champhai maw champhai atang engzah nge tel dawn ka hrelo le pasarih pariat bawr vel Chuan hmun hrang hranga district hrang hranga rawn kal te hi a eng nge an that hmel em? A that hmel hlawm khawp mai. Phut awm hlawm. Chuan thianpa nang? Cham dawn. Champhai tho nge? Aizawl. Aizawl e. Chuan Aizawl atangin mi engzah vel nge rawn kal thei? Hei monsoon challenge atanga rawn tel tur hrim hrim hian. A zah tak chu ka hre lo a, a tam zawk hi chu Aizawl atangin rawn kal. Aw a lawm em e. Chuan thianpa hi tel dawn em? Kei chu hei a manager ka Manager ang zawngin maw e. Chuan rawn kalna district kha maw? Kei chu Aizawl lampang ka nia maw mahse Champhai lamah hian ka awm sa rih a tunlai chu. E. Hei ka lo thleng a nih hi. E a ni. Supplier te pawh lo rawn kal ang Mizoram ina sorkar in an waste ang te. A hmun hi a nuam dawn hi aw hei. Naktu chu kan hlim dawn Champhai mipui te mit mit a tlei dawn a ni mit leh beng a tlei dawn aw rawn kal vek turin kan sawm cheu a ni an model miss Muansangi te ho te hei a rawn kal a he miss Muansangi te pawn phuh miss Muansangi um an bye bye se aw hei hi an start na tur a ni a sawlai sawn finishing line tur a ni aw te kan chho leh san leh phawt dawn a ni a nuam dawn khawp mai.